ni tin Isuan nen ngai thatu zong te tuk chwa nuam vek ule tukina chuan Isuan a Vengin a Hruai che ti kan zir ho don ani beram te reng chu ran ma ni in veng theilo an ni a chu wangin beram pu chuan an ma ni ven na le kai Hruai na manra a in chhop zel chin tal tum chu an ma ni ven na manra ata na manga tiang kom ero an ma ni khai chwa na le pui na ata na mang thung ke ni ngei po hi beram bo ven le kai Hruai ngai ang kan ni a ti chuan Isua chu kan ta na beram pu cha ni turin le ya local hialani ruk ru chu ru tur le ti hlum tur le ti chelo tur chuan a local lo ke zong nun an nei nan tam taka an nei nan local kani ke beram veng tu cha kani beram veng tu cha in beram te tan nun ape ti in Johanna bung som chang som le som pakhat beram pu in beram te ven na le kai Hruai na atan tal tum le tiang amang ang che khan pathian chuan ven che a kai Hruai che atum china chu tiang chuan kong ni in athok chin ama izui chuan Isua chuan kong dika a Hruaiang che khopui lian chen khat Paris ang te chu Hruai tu tel lova itlo ani chuan thilpoi mo tak tak I mai nualang a chan chu nangma mai chuan en turber I shedon si lova chu inuna po adikang Hruai tu imamu ani beram pu ima a kal to chu imamu ani Isua beram pu cha imalama kala nangma makhal thei tu tur chu bong veng tu nen chuan andang lam viau bong veng tu chuan hnung lama changin an rante an khal chin Isua chuan in hnung lama chang chuan anor lui lowang che ima a kalin kati dan hi en la ka kal na kong hi en ro atiang che Johanna bung som chang li chuan hetiang hian a soi thung ama ta zong a chwa tir zo chuan an ma a Hruaia beram te chuan ama an zui chin a o an hiat awangin ti in inat na te a hne na I thlen chuan ani na khonga yang che Isua chuan min khongai chin a chan chu a tel lo chuan engma kan ni lo zia a hiat wangani mathaya bung kwa chang som thum paruka hetiang hian kan hmu mi puite chu a hmu in veng tu nei lo beram te anga mang ang le chawaya an omawangin a khongai ta ema Greek chong bul lama chuan khongai ti hi Isua chu mi puite nat na chuan na ve in an ma ni chan pui adu ti na ani chutiang che chuan Isua bula inat na te I thlen chuan a hnar mai lawang che alo kwang ko ang che a in kil toi su la atidamang che pathian thatna awang chuan Isua chuan Hruai che in a vengang che Isua chu kantan beram pu cha ani mishing fapapo hi rongbol saka turin a local lova rongbol turle mitam taklan na anun pezok tura a local ang hian ti in ngai twa zuyatan nangma Hruai turin ima a pathian chu kal ngei ni in engtik lain nge ishat chu I thil ton chuan engtin nge irin na aso nge Isua khongai na chuan engtin emutal inun emo midang nuna emo danglam na athlen ni in isha em Isua chuan engtiang hoin nge a Hruai che nia ishat I hna a I chung kwa a I veng te a in ko shana mi te ne na inin lai chin na a lalpana thu kan zatan mal som no se amen